som pariat na du thlan na Jenny de chuan arwalin palai melan mukopta a an in leng pakhat chu lalin liana veti doctor ani a pakhat ero chu laram chuana ani thunga kulikona Jenny pute an kau phaya an rel hauta a Jenny pa chuan heile in leng pani Jenny betu arwalin kan nei tamau maya ngai tuana man dan po kathiam hlel devin kein sia a chung khatlei na hnai tak tak kan han in pun khom chu ani a kong khata chuan lom om viawa do thlan tur kan nei ti na ani a kan in leng pakhat hi chu mami ti ne na thok hau veti doctor ani a chung ko kho sa thei tak an ni nge a tin alo leng ma sa an ni boka adang le hi chu thingtlang lammi sarkar na thok po ni lem lo tin mai thai fa ani oma le khathiam BA phei chu ani ve ome engtin nge kan ti ang a han ti a Jenny nu chu rangmang kheng hian alo ding chuaka ngai to thui te chia mangain ka shelau kai chuan mami poin kan tho chu anyal tur ani lawanga khopui mi hau safa officer le ngal le thingtlang mi lo thlau mai me chu abu ka rit hlei e mai mi ani leng lo dan chuan thlan tur chu a hriat sa vek ani lom ni papakhat thang ok vashid le se pabuk ang deuh kha ani a naupang a tangyal po in vashid thlan na changa hriat kha kei chu karil ruwa chuan a fel dei to kan chung ko mil pui le zol pui ama sa kha kan thlan adikang Jenny pa hi chu le hoi hom ta reng reng chuan moi hoya tiang hian a han pun khom ve a ka ngai mai ati zung zunga Jenny pu chuan thlir na kil khata changa thlir chuan a soi kha dik hle mai kil sang sang atanga thlir thiam ero chu a tulanga kei chu te na beratan chuan pon lam le din mun le sum le pai chu apoimo bera kada lo an chung ril mi se dik tak le nung chang hi apoimo ber fawin ka sia a chu lam chu kan thlir tel a tha ang aron ti ve char chara kan thlir tel lo hlei nem le khathiam thei technical line na kala officer chu ami zia po a chhilawang ti chu ka chiang mai a tin heng khopuya hian moi nai le ro pui to ka in nei na bot sei po ka cha ka an soi lat khopa chet na rem changa ka ngaya tin chu lawa ka tu le fa te zel tur po ka thlir phak vek nakin zela kan thla te kal zel po van tlang chunga leng zel turin ka du ani chung thil te chu thlir ve ula a chiang mai lom ni Jenny nu chuan atile tamwar mora Julie la shrai tlangi chuan luthing deuh na chung hian chuana inti chu mana wana pa hol kota min khwai khem tu kha ani lom ni khatiang te khachu a khatiang ne ai chuan len tar thak po ka thlang jok bi hlo thlau nei ngot mai chu katum lau khup mai ke chuan alo chi chum mak maka Jenny chu asen deuh ap apa thindim in thup tum ma se in thup theilo ti hriat reng hian Julie nang an belau che ati ram ve ta mak maya apa le apo chu an in mel ral rala anu chuan chutia thinrima lak mai tur ani lei nem Jenny I u ani a angai dan te chu asoi ve ang chu bi e hlo thlau thingtlang mi ngai san lo na changa hria ani zok chu ti in Jenny chu akam khat ngala Jenny po chuan eng lovini ti ang mami po hai amingin sarkar officer ani ve a sarkar po in rin tlaka an ngai ti na ani a ala thok tir chau phei chu ani na a atana thatur chu a heilo dura ngai la anei tu tur thu thua ida mayang u atita a Jenny pa po chuan apu thu chu adikang mami thu ni ro se amai ro chu hei tuk ina kan ti fel mai la chuan adik lawanga thu engkim po cha ahun ani tu ma kai ni tan an ai om lo mishing nun te chu khi khu kan in ti sok mai alom mamin thlang te se anei tu tur thu ani e atita a
Jenny chu an en ta thap maya ani ero chu akun tlata chauh deuh chiao hian kapa kanu te thlirna ang khan alung chhia a in sut hrai hraia a soi zawm mai theilova anu chu in ti thei hmel leh lawm hmel tak hian a hoi chuaka a han melh kual vela ka thlir ve theilo awangin poi ka tingot mai nu panun te hi a rokin ka chikin ka thlir ve thina pon lam din hmun le sum le pai ho sakne hi chu nu panun phuar tu hrui fei lo ber ni in ka hria mangai na tak tak awm si lo chuan in nei na sum dong hi zong a bel chian dol lo ber ani fo thinin ka hria anu chuan bi e hlo thlau chu i thlang zawk amo i zirna le thiam na zong zong po man tlak lova i chantir don ta ani mo nge i pasal chu nau om tuwa i mang don em ni ati ta bor bor maya khai boi boi thina che anei tu tur ani a adu miao chuan a tha a ngai mai tur alo tha phian mai theya a that lo le ama mo ani mai ti in a pa chuan Jenny thlawang chu alo hawa in ti hlom te u ti pa chuan Julie chu akaya chaukalama chuan an phei taw ta hong honga Jenny pu chuan zoi muang char hian ani le Jenny chuan a chu hei kan thlang don ta ani a mi ka atanga kalo hria dan chuan ami zia chu thadeu mai ani a an ri thei thunga apa hi first class contractor ani loi si a an chung ko borak hi eng ang chia nge ni ka chiang lova in nei te chu lo puitlin ta ila eng tia kho sak nge in tumang ti in na zot ta a Jenny chuan kapu kapa nen in mi hria thiam na hian kalom em a zalen na min bek hi kata na hlu hle ani kanu te thlir dan po kha ka dem chuang lova sum le pai le din hmuna an in thlau ang chia khan an mi zia chu a in thlau ve thung ani tin mani khan ka han soi mai anga le langin chhuana te chu ka han tlo a mi e hlo thlau in ti kha chu adik thawa ma se hlo thlau satlia chu an lo ni ozong lo aram en kol dan chu pui ang reng tak ani a in mu ve zit lo chuan soi wara min ngai palang ti po ka hlawa tin vok avul na sa hle maya tuna hian apui tlinga chhiar theya ngai chin po somnga emo chu an vula sarkar na thoa politics in sik soi hlau reng renga khosak ai chuan zalen na fam kim naya chuta khosak chu ka dam chung ni man ral nan po ka thlang zo kani ati ta hlol maya Jenny pa chuan e chu tianga scheme momal tak naya ati phot chuan a thlo tingang vokvul hi a farm ang taka ti hi kan la om lova ti a hun hle rengani hei ai zola ti hian veng tin maya in tin deuh thaw in an vula kholai ati tropin ati rim si em a hrisel na atan po a thalo in hun che ve tak takin an han vula then om te bang ngeng le lekin vok in an sa a azun ek rim se tak tak hian kan kho poi po ati trop tak mewa nam dang mi te local chang po hian kong pui kama vok in trop poi hian menti zak fo thina ni rin om le dei mataka tho chuan sarkar na tho ai chuan kei po in thlan om ka ti zoka lim na po atam dei zokin ka ring ati zo chuan zanria kil tur chuan chaukalama an phei ta diala bung18 in puat sa na October ni som pariata in nei tur chuan lekha chu an tar ta a chuan rama chu thiana man du hle ma se ram ta na an beina chuan ram mangai tu suak te huat akai nge yang ti aringa tin ama rama po chu khoyang nge a ompu a shephak to si lova man le theya angai lova in nei kor tur te chuiti rangai awang le ama po in sut thar adu ang anei lo awangin in nei thom no ngai twa turin ai zola akala Jenny le a thianu nen chuan an bazara a hlei luakin engma an ti du hau lo na in an in nei thuam no chu amoi nai thokhat le a chumi zan chuan a thian pa nen Jenny te in lama chuan an valenga in nei ni mandan tur le thuam chom tur lam te chu an soi hawa chuan kaloril ru ve dan mai chuan
nang ni tan khual kai angai don si a alom na chu ti hau mai tura ka ngaya kan vok pa sum sari pani emo hian roi te bo se veta ila vok sai thelo te an ompal theya chung hau tan chuan kel pakhat le arte leive mai mai ila ti kaloril rum dewa a han ti a jeni pa chuan chutiang ma in sen sa chu in tan hau tak lu to kang keima ni lamin a sen sa chu kan tumange khwal khwa ani do na wangin ran ngai to lam ero chu in lo tum anga a sen sa chu kan ron tumang ati ve thunga chuan angai lawang vok pani le ran dang tlem chu a hau tak shan hle nem hetiang huna man tur chu ka da thave nia la heng waringo thi chuan kan boy shan lawang tin thuam chom thua po kei ka ngai ve dan chuan kan mi zau dan pel zonga ti hi chu tha in ka shelau ama ta na mamo tur bak chu engma ron chom lau se ka du dan ani atile a jeni pa buk chuan mami point sarkar na atho ve si chuan motor te aladong phaveri si lawa tin hei in omna hi ala fal de ri si awang hian motor pakhatal chu in mamo anga kan gypsy pakhat zok hi chu ron chom ve se kalauti ril rudeu asin a han ti a jeni nu le juli chu an lo meng thip kher mai chung kwa a po an la soi hau si lawa an pa in chu tiang thu a han soi ta mai chuan a bara khai hle a chuan a hne na han chom lu atan zong gypsy chu ui om an tilu tukani engemo soi to ma jeni nu chu a han an zo lai chuan a lo tong khalta a kapu chu trulin ka shilau ka ngai dan chuan jeni po mun shana om lavin a na po ban san tura ka ngaya kanu nen in lama an lo omanga tin motor lam thuwa chuan kan in pan na kong khu ka lei tlang nuwa phei chuan kan mamo nge in karinga chu wang chuan gypsy lui deuh lek to pakhat chu lei kalau tum ve renga kan in befel diam to nge a ron som chu a tulin ka ring lau a han ti chuan jeni nu chu a ka ta hau maya thingtlang mi bi e hlau thau mai anti an mu si ril ruk em chu an rin ain a che sho ta tlat maya jeni pa ero chuan chhuana che zia chu ngun takin a lo thlira puitling ati in ruklau rule in in sha a ama tho chwangan ringa nun bul a han chan dan su za om ati in makpa atan po chuan lung oi thlak chan hle hian a shita a chuan chu an kholama chuan a hota a in a han thlen chuan thil a bai sei lo ang takin a lo oma athang bawhlanin zan khat chu maulum nana ati voksum sari pani chu a lo thiringot maya chumi a han hriat chuan Ziaktu le melma anei ani ti a hringhal maya melma kutnu ani ti po a ring ngala ma se tu ma hne na a soi lo chumi zan chuan an mutlanin an kongka a hian le khadang lam tak mai hi an lo da a anu jing thavin a muma sabera chuan chu a kawa a peta a chu le kha chu vawna le kha a lo ni a chu Mr. Laram chuana RSR intipol te chhia khon manga hetiang mun hi din ini ti hriat ani a inun na aya i thlang zo kani lau chuan i thil ti tum zong hi su tura hriat tir ni i om dan zong hi thlir thlai reng ini hi haider suang che chuan anu chu a hlau thong hle maya a bin hian a bing chuk maya mama engtin nge kan ti ta kang le a ti a chuan kanu lungai do su engma ti swa ka nei ka shilawa tu poima ka soi ka shebok heklau lau thong reng su a fel meang ti in a nema chuan a thian pa chuan lau thong lek su patling kan om ve alom Ziaktu mi swal doi zep thil ti mai ani ding na chan chuan kan che ve anga ani mai amai ro chu VDP te ero chu shatir ve chu adikin karinga keiman ma kalau la ve ange alau ti ve boka nima sela chhuana no chu a om manuam chuang lau
in nei ni chu alo thling ta a Jenny chuan kawr fual var nal zet mai hi a hadalh mai a pheikhawk var hi a buna a hmel a tha a pian analin a hleiting boka a du kher mai lalung ang sir mai hian a biang te chu a tai vam hiama a mit meng la chu a pot hian a pophiai mai a biak ina apa in aron kailu lai chuan mi zong zong met chu a chunga chuan a fu thupa khap lek lo hian an en ngoi ngoi hloma chuan a chuan a mit sir hian a lo mila tun ma zong ai khan thazwalin a hria a van tir kaute poin ron bi thupa moi ni in a hre hiala dan ang thlapa in nei chu an ti zo nu chuan thla te an la a chumi nuwa chuan chhuanate in lampan chuan mi pui chu an liam ta zong zunga aizol lami te ero chuan maulom tura ram hnuai lampana ke a ni sanuaya hankal chu an chak lo hle a an mela po chu alanga Jenny le chhuana chu motora an chuanga anu le pa le midang tle min motor dangin an zui boka chhuana te in chu KM chan ve vel hian motor kong alla po lo awangin motor kal thei sina chuan motor chu an da a ke in an kalta a chhuana te hum chung an han thlen chuan mitin mai chuan mak an ti a an hoi hloma anom zia le engkim mai a felfai zia chu hei hi pin an soi ta luai a aizol lammi in tinau deuh te po chuan chu tianga hmun sei num nuam le moi chu an lo la hmungai hlek lova mak an ti le tling hle maya hung chunga nung cha te ngam pat thei zia an hmu chuan mak an ti le zwala lei mei par te sawa chi sang te chu an bul lok a chuan an ron tlanak naka maudu tak chu an ron lom ve ani ber ome bung som ni na khwal du an in nei hnu chol kar khat vela chuan tlai kha chu thimhlim u nau bel hai hun ang vela hian chhuana te na chuan rama chu ban veilam or tru thian a lo lut hlol maya an zan ria ei lai tak chu a ron nanga Jenny chuan a hmu vele a tho ngal thuaya avapana oi urama engti zia nge ni ta iban te hi ihlia memni ati soka chhuana po chu a lo tho ngal thuaya rama chuan e chu kha ei phut ro in chu ai lai ka ron nanga kadam rei don aniang ati fiam lo ma chhuana chuan ngoi te rama chu ila ai me lawang kaling hay kan ai don chau ania han kil ve ngal te kan in nei roi la ikil ve ta si lawa han kil ve ngal te ti pa chuana po thu a ti chuana kil ve ta a cho an ei kham chuan rama chuan an zo na changin a chanchin chu hetiang hian a soita a ram siam that kan tumna hian pathian zara kan lo tling don khopa alom don khopin ka sha kan pol po hi kan pung hle a tuna hian member sangkhat vel kan ni to a sangkhat ai tam hi chu nilawila kan du dan ani a ama ero chu mitui ramtana ngei to na seng tak run tel ve dil te chu ala thei sham ang chu kan tilek fang ani a adu na zong phei chu la du ila sing don lai chu kan ni thei mai o me ama ero chu kan tuma chiang ham hai lo mani masial lo mirin tlaka kan ngei te chau kan la a politics a thunai na chan na man ro a man chak ramtana chan ngam si lo she po twar pai loi si lo intiram mangaya midang te soi chhia da le the thlak na man ro a man tum te hi kan lo seng lut tel palang ti kan lawa kan tum hi lal na le thunai na chan tum lam ani ve lo wangin aphur na zong hi chuan rei min zui pai chuang lawanga mana I tong kam kha han ho le ta ila he kan zoram hi kan tu le fa te sailen na tlaka siam hi kan na le kan tum chu ani maya tuna hian kan bitum bol pui tak pakhat chu drugs hi ani golden triangle atanga drugs tol rukna kalkonga zoram hi atang ve ti kan hria a hei hian shipui ai ma a rap thlakin kan ram aswa sama
thalai noksak kan nei tam sot em a hei hi a thei ang kong in kan do don ani hemi kongai hian sarkar po a tha hle mai kong sang a min pui an tiama ama ero chu sarkar ngin chan chu kan tum bo lo an mi hria thiam na hi kan du tok hle ri ani Ziaktuana atanga kan ram vei tu te phei chuan thil an hri thiam thu riau ni in kan hria engpo ni se kan ram hian engemaw chu atok dona siam that ani don chuan na engemaw chete dal chu atwar anga yang pumpuina chu adam na tur chuan zai angai thina ti chuan alo dam thin keini point major operation nge kan tho thulang kan hri chia lo ani mai thei ma se no te apian don chuan apai tu chuan na ator chu angai thin ani hi rama chuan ati a chuan alom ome politics stream na mia lova ram siam that na han tho hi chu alom omdana dang dai khopin ka hria heile keini nupa aya inun ilana ke ipen chuak chu ani a harsanna into zong po kanron hriat pui phak lo cheu ani a ram ta na thok tu te ta na tho hi ram mangai na ani a ram mangai tu te mangai ve hi ram mangai na tak ani a hei keini chung ko ti thei chu atlem ri hle maya I pocket money tur tlem kan tu mang chia tin imamo le du huna ilo tluk lu nan ti in ipualin kan thlo ma hi kan zawa he kan omna pia mwal so iminga kan da ani a hei keini po pathian mal somna kan donga kumina phei chuan vokza tal vul kan tuma tin jeni alo om ve ta boka vokba ka bong po vul kan tum tran dewa kum thara hi chuan chung ko tum chuan min ron bel ve le dona helai hmuna hian khothar kan siam dona ang khop mai idu le rem chan huna I hum hi chu iron lwa don nia Israel ram kol vel vul po an hlo tling thaya he kan ram thatak hoina lama pianga hring dup hi in tau del na rama kan chan tir ngei tur ani ativeta a atuk zinga chuan chhuana le rama chuan chhuana te huan ram chu an fang duna ti khochang an soi dun zel boka tuk chhuan ei kham chuan rama chuan hei kei chu ka kal le phot atula tin kalola soi lau thil pakhat in nei ma khan le khadang lam tak mai in mu ti kha kan lo hria a kha kan chui chuaka I sik na awang liao wa khatiang kha ti ani zia po kan lo hria a atul angin thil kan ching fela tun noa chuan anti le ngai to lawang in chial ve kher phei chu atulin ka shilawa ram in tau del nan thei to pin lau thok ula mason na le in tau del na konga nok chu kainin kan ron thian zel don ani ati a achwa san ta a